kolero kholna kan na ya news karon le tam thei lawa zanin lama mumal zokin kan ron ti chuak don nia a bulletin nan puriki alcohol ni thuziak hi hanchiar masaila Ukraine NATO versus Russia tunge kan tran jok don riki alcohol ni tunlai hian Eastern Europe indona achuaka khovela nuclear ral thuam nga ber Russia in a then Ukraine run me kani khotlang media le rala tanga kan lo thlir mai chuan Russia chu misual miram run ringot tu ani kan ti lo thai lova mitam takin Russia kan dema Ukraine le an president ngai po hero angin kan nga ya mase thil hi kan ngai tu chian deuh chuan a phena hian rin lo thil in jepalo fo train India ram kan ni a Ukraine hian India in har satna to la in India atran ngai lo ti in bulhan tran photila chuti lai chuan Russia hian engtik lai ma in India hi ala phatchan ngai lova trantu nei lova omlai sangkha zakwa somsari pakhata US le UK in India bayan tumlai po in Bay of Bengal tu finriata US in dawlong te chu Russia hian alo machona chuwang chawa India hi run lawan ni soizaw lo mayang India nuclear ral thuama tes la ya khovel in India akom ser la ya trantu chhun tlem te zinga mi chu Russia ani Kargil uaremo enghar satna pogan to apiang in Russia hian India apuizi a USA le Ukraine hian India antran ngai lo Ukraine hian India melma Pakistan ral thuama leitir thina soitura tamlutuk hengba ka hian Ukraine hi democracy thatak rawrel naram emokan lo tingotange USSR ke chet nu in Ukraine in dan nuwa boina le har satna ngai lovin thatakin Russia ne nanin thian zela mase nei to le USA chuan Eastern Europe bu khwar thuk zelan du'a Russia hual be theina Ukraine chu be sa man du in fingvervek takin Ukraine politician te an ron thlona sumle thil dang mangin Ukraine ruai tu tam takan minta a chuta sang ni sompalia Ukraine president nilai Russia thian tha chu tharum mangin an pai thlata a US lamtang president a umta ani rin lok le plan lok ang nge in NATO a hial telve an du zoya NATO thil tum hi Russia hian a hrethiam ve thawa anram security tan an hlawom ti hria in ado dal ve ngalani Ukraine rama Russia chhul chuak tam takan omawangin chutiang ram te chuan Russia abe an du zok thu referendum manga anti chu un nu po in Ukraine chuan ti luina in chutiang ram te chu a chelbet lui tlata chungram Crimea Luhansk le Donetsk ram te chuan independent an fight ta hialani chutiang mi te chu Ukraine hian terrorist an puang zuya an ramin in thlante na in referendum hialan ti chua po chu za saklovin ti luina in Ukraine hian Russia omdu te chu tharum mangina hum betlat zokani Ukraine president chuan NATO support na hnuaya ama king tu opposition leader ruai tu zela akhung mi maya in thlanna ama nei ber tu po zela akhung mak maya arorel dan social tu TV station pathum la ya ti top sak mi bok hei hi democracy diktak arorel dan nilavin dictatorship diktak ani a mase an lama tang tu an man tang kai thayani awangin khotlang ram nei to US hian an thup moi tlatani hi khotlang news te chuan Ukraine do hi Russia sa himnan apoimo awangani ti an soidu ngai mi lova Ukraine hausakna a it wangin Putin an arun tamai angin thiam takin an ziaka mase nei to US fingvervek taka Russia nek be atumna atranga an lo inven na poimo takani miau sia Putin atan hian aram a mangai chuan ati mak mo ani ve na la ya omasin Eastern Europe ram Russia hualvel tu apiang te chu nei to hian vervek takin an lama siam zo trep to a Bulgaria Estonia Latvia Lithuania te Romania Slovakia le Slovenia ram te chu nei to hian alavek to ani tuna Ukraine alak le chuan Russia ral mon na nasa takin ang hong don ani Canada le Mexico te hi Russia in lamtanga siamin han in chek muk chho ve don se US hian remati chiangem Cuba in Russia atrana NATO thil ti dan angin Russia in anti ve mai chu US in adu lo lutuka indo puya chuak tre pani kha USA le UK tangrual te hian dot mangin Iraq an runa mi noi ni singa chuangin nunna an chan pha khotlang ram le media te chuan
Bush le Tony Blair chu an thiam lo chuang mia lo dik tak chuan heng mi pahnih hi war criminal po ni se a om lo ran lo asin Obama in Libya ramati chheveka ISIS an ron lian nga la heng nei to US ramte hian ram thang duang lai hle an do chiama an ti chet vek hi atam to asin Russia hian chu tianga ti ve ngai kan hria em alo omani po in atam lo le ang America chuan atran lam Taiwan chu independent a pom sak thaya mase Russia in atran lam Luhansk le Donetsk te chu independent an pom sak thei bik lawang mo America in Jerusalem chu Israel rama apom sak mi a thei lain an ram rural tu le mi puin lungrol taka Russia abe an du thu an pass an vote nuwa po Crimea chu Russia na pom thei bik lawang mo Putin hi katan bik po ni lawa mase western media ten minbual an he lutuke ro adik lawa an propaganda hian kan tol thlu chiang lutuk hi in an fia kan ngai ni inalang heti taka Russia European Union le USA an in huat na chan pakhat te hi kan hria em Russia chu orthodox ko hranin na sa taka hu hanga nei na Mizoram po sinot an poimo ang deu chi a poimo na nei an ni a Putin la Christian pachal ni in engtiklai pon cross or reng thadu mi ngai lovani a churam chuan mong ko hurpom jam to turin EU le US hian an nora mase orthodox ko hran le Putin a chuan mong ko hur chu swala nga in an pom du vetlat lova sang hi som pathum khan anti-gay legislation danan siam ta hialani EU le US te chu an thin rim lutuka Russia chu en sana na sa takin an vawa Olympic le World Cup hial po host theilo tu Russia man tum pha ani kha chuti chung po chuan Putin a hian gay homosexual chu apom du chuang lo western culture tlusop lutuk to da zat to lutuk ang hi Russia Putin le orthodox ko rante hian a ve an rem ti lo burani USA Obama in ISIS ado thaddu me lo la ya ISIS malbai charchar tu chu Russia khani Syria Christian support sarkar pai thlak tuma Iran le Muslim helte puitu chu USA Obama sarkar an ni lain Syria President Christian lamtang puitu chu Russia ani soitur he tam chuti lain BBC CNN le khotlang media in Ukraine faka Russia adi riam vak vaka wang hian Russia hi lo dem vengot su Western propaganda chikhat vekani tuntleng hian khove la ram rang rum thaya runa do tam ber chu Russia ni lovin USA nei to hi an ni ti chu kan hratlang vekinarin ole kha zong kha midang thuzia kan chiar chu ni se in ngai dan te in ron tar lang don nia ole kan soi thin ang khan indona kara chuan thu dik tok lawaleng tel nok thina mi puyan boya tu mai po an phili boy ma information dik tok lo po adar le vak thina ni adike moti in Ukraine mi puile an president ngei po in nukul trawin an pha a ni zan lam khan hriat chhuani ni le ta a chu kan ngai thlang mani khan kan ti chuak to a Black Sea a Ukraine sipai som pathum Russian sipai ten an ka phlum an in pek du lo wangin an mar tarata ani ti in kan puanga kha news lian ho zong po ina an puan dana ni ve thawa Zelensky ngai po in thu dik rin tla ka nga in khang mar tar te khan thi nu choi moina an dongang ati hialani mase kha Snake Island veng tu sipai som pathum te kha Russia chuan kan tha thau lawani kan ti hlum reng lo ti in thu chu an ron nei ve le ta a Ukraine lam chuan an han zir chianga an han chui chianga Russia sipai ten an mana tuna hian an hreng mek ni in an hrele ta ani Ukrainian Navy chuan thu chua siamin kan thiante nungdamin an lo ome ti in an hlimzia an soi hei hi Ukrainian official page Facebook an ron post a Ukraine sipai te hi marine ni in Snake Island veng him tu te an ni a Russian sipai ten helai rule clear kar hi an chu sak to a aveng tu Ukraine marine som pathum te po an hreng ta mek ani Ukraine lam chuan thu chua siamin heng mitang som pathum te hi Russian Federation chuan chuawat ro se ti in thu chuan siamani kha tuna ta na video kan thlir le kan ngai thla khau thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ule